Mizo lo chwa na bul hi sia ta har le in ngai dan po akak tre chuwa mizo upa de thurau chia chuan chinlung chwa kan ni ti bak chu sia da ni me ulova mar ho chuan chinlung chwa kan ni an ti a lakher ho chuan leikhi kar chwa kan ni khothim lai nan ti a kho zau sha ko chwa ni in an in soya tlang lau ho chuan chang khal lung pui janga chwa kan ni an ti a lu sei ho chuan chinlung chwa kan ni an ti thunga lai ho chuan lai lun chwak an in ti a chung sha dan shang shang te chu athumun deuh veka chinlung chhuak ti chu akok vek ani chuti chuan chinlung ti tak mai chu kan chui tur chu ni ta a chinlung hi nia sha dan che shang shang om nuala chung te chu lo thlirila pakhat na chinlung chu puk ti na ni a cheina lal pakhat lawin mi tam ta kan tlan che a chu wangin chung tlan che ho chuan indo cheina an ron thling hiala puk an om khoma chu tlang lian pui puk chu an lal chinlung a ming choin chinlung puk an ti ta ni chung mi te chu puk mi emo puk ka cheng te ti avo anita a chuti chuan ralamwan nuwa chuta tang chuan anin sem dar le ta a chumi pu kan tlan chhuana puk chu chinlung pu kan ti ta ni pahnih na lal ni rin na rin dan dang lia chuan chinlung chu mizo ho barman om laya an lal chinlunga cheina lal fa pa hming ani e chinlunga au patung la lin tlor thing la a na thoka an chhor chiam china chu an du lova an chwa sana chu an lal chinlunga kho chhuak chu chinlung chhuak an ti tam mai ni e mu chip chhuak ti angin an ti ni pathumna cheina mi te ring tu te rindan dang lia chuan cheina mi te ti na ani cheina tanga kol phai an kal khan vai be le tuibur te an zu thlia a chu kol hawin an lo mu in mak an ti in chin luan lo kale cheina mi ten lo kale an ti a chute cheina chuan chin lu te chu tun thlengin an la oma an thian te zom ve ze lovin kol phaya heng nam te hi an la omani chin lu chuak chu chinlung chuak an ti tam mai ni an ti palina kulrin na rindan dang lia chuan chinlung ti hi cheina bangpui shi huangte in BC zani somariat pariata mongolian ral dan na sakani a cheina lal si huangte thla te hian anti du da em maya he kul himia sangkhat zanga la sei Pacific Ocean atanga central China thlengani a anlal chu chwaruk san hun rem changan mel rana chun zan zomin an veng boxi a wanai thak takin ni ogina lem rui maya aveng tu te poinan hlawa hemilai takhian tri takin tlan chhuak rutani hlau taka chhuak kan ni a ral te ho chun beng chen deuh wangin veng tu dang te hriat an hlawa an khar hnan le ta ni an ti chuti chuan ngai dan chang chang la khomin khar hnan ti te chhuak ti te chinlung ti te changkhal lung pui ti te lekhi kar ti te chinlung ti te han chuine newin pu ke mokul emo chu kok deu berina langa mizo pi bu de chu chinlung atanga chhuak kan ni a khwa khir na le shek be na ta zalen na zunga chhuak kan ni ti chu achiang ani ral te ho an khar hnan han ti tak mai hian puk zau to ka khar hnan ai ma in kul kong khara khar hnan ni arin zoka chu wangin cheina kulpui kansu province in zamrua mai tao lui kama omatang chuan tibet panin allo chukru ni inalanga chuti chuan chu anlo chhuana chu cheina bangpui dragon lian pui ang tak shi huangte in BC zani somni pariata siam chuni berina lang mizo pi pu ten kul antlan chwa chan hun hi edi somthum velani mai thei lakher hawin thim zin lain anti a hei khovel pum pui thim rui thim zin lai ni inalanga edi somthum ajanga somthum pathum vela lali so athedar kar thum zet thim hi ani arin om heti lai thim rui hi antan zalen na konga ta na hun rem chang aloni te chewani